Hei heng zawng zawng hi kan chuk tuah huan thar a ni e heng zawng zawng hi chuk tuah huan a mi a pan thar tha tak mai hei te hi khuhbawn te hi maw lei dawn ila chuan chingli dollar li chho a nia hei cucumber te hei berul te hei bawrhsaibe te long bean te pan tam ve chuan hei sam chuk te ui a fresh lutuk hei hi bean tho hmasa ah khi Mizoram mi ang khan ta tomato te pawh frozen teuh tawh a hei bawrhsaibe te eee. Kan van thar tha em em heng zawng zawng hi han bazar dawn ila chuanin hei a neitu nu chu a huan hi helai zawng zawng atanga rawn thar rawn thar rawn chhuak a ni e hei buk luih mai khi sangha hnah te khi maw tilai tang khian bawrhsaibe te ihh hei bai eng nge kha bai bing thlengin heta tang hian a rawn chhuak a. Sap thei hna erawh chu kan la lo la lo a nia helai hi buti chaw kan siam thin na ang plan khan ta hei hi maw hetah hian e thar tha khawp mai hetah hian a zam a berul te helaiah hianin hnah bial kan tih ang chi te zawng chah te pawh a rawn no chho leh tan a. An khaw tha khawp mai chuanin helai hi kuangkuah te ania helai hian an pangpar pawh alo vul tawh lutuk a ni hi samarak te reuh te video hmasa ka lo dah lan kha hei tunah chuanin par vul chuk tawh mai a ni hei a hnaiin kan la ang ui mawi lutuk. Hei mawi tak a ni mawi tak umm sap thei hna te pawh zam mawi khawp mai khang vel kha kan chuk tuah huan atanga kan thar theih te a la nia a tam zawk pawh sap hmarcha pawh a la awm a hei aw tam lutuk a chhungah saw tah sawn chhungah sawn saw a awm teuh mai buk hluih sap hmarcha te pawh. Hei eee an thar tha khawp mai hei long long bean a rahna hmun kha an ta maw hei chuk tuah huan hi kan tangkai pui khawp mai kan mi chhung zawng derhken par mawi derhken derhken hei japan zawng tah an tih ang kha maw nia.